MYC Book of the Month thlirtute hmasain chibai ka bawk cheu a. Tuna kan program ah hian lehkhabu hriat lar leh mite zinga hralh tla pawh a ni lo mai thei a, amaherawh chu lehkhabu hlu tak mai Ngaihtuah chiang mah teh tih Kevin Lalhriatpuia ziah hi hemi an thlir lawkna atan hian thlir ho atanin kan thlang a ni a. He lehkhabu hi motivational book kan tih ang chi te pawn a sawi thei awm e. Chutih rual chuan Pathian thu lampang rawng te pawh kai zual deuh va. Mi hian zawhna kan nei thin a, mihringin zawhna Kan neih te hi a chhanna kan zawng thin a, chumi a chhanna zawng zawng chu he lehkhabu ah hian a awm ka ti lo va, mahse thalai te leh mi zawng zawng te tana ngaihtuah kan ngaihtuah fo thin a chhanna kan hriat mai loh chhanna he lehkhabu ah hian kan hmu nual mai a, chuvang chuan thalai te leh nu leh pa te tan pawh A chhiar atan he lehkhabu hi tha ka ti em a, chuvang chuanin tuna Book of the Month ah pawh hian ka rawn thlang dawn a ni. Lehkhabu leh thuziak reng reng hian kan hriat angin finna leh hriatna min pe thin a, chumi rial chiah chuan ngaihtuahna chhiangkuang takin min pe bawk thin a ni. Hringnunah hian zawhna tam tak awm a ni tih kan sawi tawh a. Chumi zawhna chhanna chu kan zawng a, thenkhatah kan hmu a, thenkhatah chuan kan hmu lem lo pawh a ni thei a. Amaherawhchu lehkhabuah hian mihring nuna zawhna tam tak chhanna ngaihtuah vang vang a, keimahni nun pawh min kaihruai thei tur ang chi a awm avangin chung chu kan thlan chhan a ni a. Tin, a lehkhabu hrim hrim hi hei a zangkhai khawp mai a, a layout te pawh a nalh a, hei ken nuam tak phek zahnih 22 a chhah chauh a ni a, tunlai chuanin hun te kan ngah tawh lo va, thil dang tul kan ngah avangin lehkhabu chhah tak tak leh ril tak tak kan tiang chhi chhiarna hun te kan nei vak tawh lo ni te pawn a hriat a, chumi karah chuan thalai te leh A chhiartute tan pawha chhiar nuam tawk tur lehkhabu a ni a. Chuvang chuan he lehkhabu hi lo chhiar ula, lo bel chiang ve ula kan duh tak zet a ni. Tah hian hei social media lamah te pawh thurawn tam tak i kan nei a. Chutih rual chuan Heta zawhna chhanna ai hian lehkhabu ah hian a chhanna hi zawng thin ila thain ka hria a. Kan lehkhabu la chhiar ngai loh, kan mamawh tak chhanna awm si te, kan hriat tur awm tak kan hriat fuh loh te hi lehkhabu ah hian rintlak takin a lo inziak thin a. Chuvang chuan hringnuna zawhna nei a nih pawhin he lehkhabu hi lo hmang tangkai ula, hemi tia hetiang chi hemi chauh lo pawh lehkhabu tha tam tak a awm rualin he lehkhabu hi Lo chhiar ve ngei turin kan rawn duh cheu a ni. Tah chuan hei bung khatnaah hian depression chungchang te pawh rawn ziak a. Tunlai khawvela kan buaipui ber mai chu depression rilru lam harsatna, anxiety kan tih te thil chi hrang hrang kan hria a. Chutah chuan ti hian a ziak a ni. Depression hi awm tak tak em tih thupui hmangin han ngaihtuah chiang mah teh depression hi awm tak tak a. Hmabak eng hmuh tir thei lovin ngaihtuahna a ti buai mup thei a, mahse hmabak erawh a lo thim tak tak thin lo a ti a ni. Chu depression avanga hmabak thim vek a nei te tan pawh kan hmabak hi a la thim lo a ni tih he lehkhabu hian min hrilh a. Tin, anxiety pawh i awm tak tak a, nunphung ti buai vek khawpin hlauhna in min man thei a, mahse A nihna takah chuan hlauhawmin min lo hmuak tak tak thin lo, a ti leh a. Tin, a dawt lehah hian Isua hi awm tak tak a, a thuhnuai engkim a awm tih a fiah thei a. Amah ngeiin min hmangaihzia Kraws-ah a lantir tawh a. Tichuan rilru lam harsatna, mental problem, pawh hi awm tak tak a, a hneh theitu Isua hi awm tak tak a ni, tiin phek 46na kan hmu a ni. Hei. Phek 59 chuan kan pianpui mizia hi midang tan a hnawk em? Tia tunlai khawvela kan mamawh ber chu inngeih tlang tak, inhmangaih tlang taka khawsak ho hi a ni a. Chutah chuan mihring mizia te kan inhre tawn lo fo va, kan inhriat thiam tawn lo vang te pawhin harsatna kan lo tawh phah fo va ni tih ka hriangtute a ni a, heti hian a rawn sawi a ni. Han ngaihtuah chiang mah teh. Pathianin mihring hi mi chi hrang hrang min pe theuh a, kan pianpui leh kan zir chawp tam tak a awm. Kan nungchang tha lo hi kan puianpui ziangah kan ngai tlat thin. Pathian min siam dan kan ti leh ringawt thin a. Tin, ze tha lo lai hi mitinin kan nei theuh a, Pathian min siam dan vek anga ngaih tlat a awl fo bawk. A tam zawk hi chu kan insiam chawp a ni fo, a ti a ni. Lo ngaihtuah ve chhin ula, keimahni mizia thil tha lo kan lo neih te, thinchhiat te, tin midang ngaih theih loh te, Tin, uanna, tawngtlem, mi frank kan tih ang chi zawng zawng te hi, A, hei chu Pathianin min siam dan a ni kan lo ti a, kan nih angin kan lo awm mai nge? tih hi he lehkhabuah hian a rawn tarlang a. He lehkhabu hi chuan kan nungchang leh kan zia tha lo tam tak hi keimahni siam chawp a ni a. Keimahniina kan sim duh loh vanga keimahni a bet tlat a ni tih te pawn a rawn ziak a ni. Hei hi ngaihtuah chian a tha khawpin ka hria. Eng pawh ni se a ti ta a ni. Ringtu chuan Isua ze milin kan mi zei kan kan her danglam zel a ngai thin a ti a ni. Mi tam tak chuan kan nih ang tawp hian lang ila mi dik kan ni a, mi tlang kan ni an an tih rual hian kan khawsak honaah hian kan nun hi midangte tan hnawksak tur kan paih ngai te, tin ze tha kan va lak ngai te, kan chhawm ngai te khatiang thil tam tak kha a awm a. Chuti rual erawh chuan Pathianin a tha thei ang berin min siam a, ama anpuiin min siam a. Amaherawh chu mihring nunah hian thil tha leh tha lo hi a inbuan ve reng a, chutah chuan a tha lam zel zawma chhunzawm turin he lehkhabu hian min chah a ni. Tin, a dawt leh a ka duh em em mai chu tunlai hei social media a lar em em mai a, kan hun tam ber kan sehna te pawh a ni awm e. Chutah chuan social media hi innghahna tlak tak tak a ni em tih lai hi phek 78 naah hian a rawn ziak a. Social media mai mai nih kha tih thupui a hmangin post thu chu thudik aia kan mil zawng leh min hneh zawng kan ngaih pawimawh zawk zawkna hi a ni ber a, a ti. Social media hian a awihawm apiang leh min hneh apiang hi thudik anga ngawih ngaih a awl thin a. Thudik aia Kan mil zawng thilin min hneh zawk zawk fo vangin keimahni lama dik nia lang hi social media kan sawi chhuak nasa hle niin a hriat a, kan pawm zawng hi a dik ber emaw kan ti mai thin. Ringtu chuan sawi tur chin te, pawm tur chin te a thliar thiam a tul a ti a ni. He ringtu han tih hi Kristian ram kan nih avanga Kristian ni veka inchhalna a ni a, Chutiang kan lo ni lo a nih pawhin social media kan thil hmuh zawng zawng hi rin vek tur a ni lo va, a dik leh dik loh ngaihtuah a, tin thil post chungchangah pawh kan rilru a awm rawn lang ngaihtuah chiang lo a post tawp tawp te, hei tunlai khawvelah phei chuanin thubuai neihna te thenkhat te phei chu case rip tak tak te an lo awrhna kha a lo ni a. Chuvang chuan he lehkhabu hian tawi tein social media a Kan thil hmuh chungchanga fimkhur a tul zia te, ngaihtuahna fim tak nena hun kan hman thin a ngai a. Tin, kan thu hmuh zawng zawng hi thuawiawm a ni vek kher lo va, thu dik a ni vek kher lo va, chuvang chuan a hmangtute hian mawh thuk tak an phur a ni, tiin a rawn sawi bawk a ni. Tichuan, Bungza 79ah hian tihian a rawn ziak leh a, Beng sikin ngaihtuah thin rawh a tih lai hi a pawimawh khawp mai, tang tam tak sawi tur awm mahse la, Han ngaihtuah chiang mah teh a ti ni. Chu chu fear of missing out a awm a, FOMO an ti mai a. Mi tute emaw tih ang tih ve lo avanga thlauhthlak bik nia inhriatna leh kim lo riau va inngaihna hi mihringah a awm thin a ni. WhatsApp status ah emaw, Insta ah emaw, FB ah emaw mi tih ang kan tih ve lo avang leh mi hriat ang kan hriat ve lo avang te hian Kim lo leh ruak riau va inhriatna hi a awm thei a. Mi post ang tih ve zel chakin kan tui hal a. Miin eng en buaipui tih leh an hriat bak thil hriat chak hian news dang dai zawngin kan hun tha kan hmang zo vek thei. FOMO avang hian social media eng issue ah pawh ngaihdan sawi hmasa thei nih kan inchuh luih luih a. Thil chikna rilru kan paih a, beng sika ngaihtuah aiin a sawi chhuak hmasa ber nih thei kan chak. A ti thin a ti a ni. Hei a pawimawh khawp mai a, a hma mi nen khan social media i tunlai khawvelah pawh thu dik leh dik lo hriat harsa khawpin kan buaipui a, chu chu mi tam tak chuan mi hriat hlawh duhna tan te, miin thil a van hre hma em, a van hre thei bik em, a va news em tih ang chi tawngkam thleng pawn nih kan chak a ni maithei. Amaherawh chu hei hianin harsatna keimahni chungah a thlen thin a. Chuvang chuan thil reng reng beng sik a ngaihtuah a, chutah a tawngkam hrim hrimah pawh a mawi a zahawm hi kan thlan zel a pawimawh a. Kan hriat angin social media phei chuan thil vawikhat kan post tawh hi a bo tawh lo va ni an ti a. Chuvang chuan thil awm reng khan nakin zela kan nun hi a lo khawih pawi thei a ni tih te he lehkhabuaina ziak a ni. Thalai pual ziah mahni sela nu leh pa te pawh hian hetiang lam hawi hi kan fate kan hriat pui hi a pawimawh khawp mai a. Tin, kan belh duh chu heng lehkhabu te hi hei MYC lamin Book of the Month ten an buatsaih a, chumi behchhan chuan he lehkhabu pawi kan thlir thuak thuak a ni a, a vaiin ka thlir vek hman lo tih ngaithlatu ten in hriat chian kha. Amaherawh chu lehkhabu chhiar thar lehna tur atana he MYC thahnem ngaihna hi a hlu ka ti tak zet a, a chhan chu tunlai khawvelah media ten nasa takin min lo Thawngin min lo thunun tawh a nih pawhin lehkhabu hi a rintlak zel a ni tih kan hriat thar a pawimawh khawp mai a. Mihring hian zir tur leh hriat tur tam tak kan nei a, amaherawh chu kan thu hriatna source a a hnara hi a fuh loh chuan mi fing tak tur, mi chhiar tam Mi puitling ni tur hi kan nun kan hloh phah fo thin a ni a. Chuvang chuan hetiang lehkhabu ang chi motivational lehkhabu a ni emaw, tin Pathian thu lam pawh ni thei a, tin secular lamah pawh inspirational book kan tih ang chi te pawh tam tak hi a awm a. Chungte chu kan nun kaihhruaina atan, kan hriatna tipungtu atan, kan nun kaihruaitu atan kan chhiar tam a pawimawh em em in ka hria a. Hei tunlaiah hei Youth Commission lam pawhin thalai lampang te An ngai pawimawh hi a hlu ka ti khawp mai a, thalai ten lehkha, lehkhabu tha i chhiar tam ang u. Chu lehkhabu kan tha chhiar tam chuanin keimahni chauh hlawk ni lovin kan vela awm te, kan chenpui te, tin he ram tan ngei pawh hian mi tangkai kan ni thei dawn a. Chung lehkhabu ropui tak tak hei bak pawh hi thlir tur tam tak a awm ang, amaherawhchu kan thlan chhan chu thalai te Chhiar tana tha tak mai, hei mithiam tak tak ten an ziak a, chung lampang kan rilrua a lo tlak nat theihna tur chuan ngaihtuah chiang mah teh tih lehkhabu Kevin Lalhriatpuia lehkhabu hi kan recommend a, tin hemi chauh ni lovin sawi ang khan hetiang lam lehkhabu tha chhiar tamin kan nunin hma sawn zel theihna turin theihtawp i suah tlang u tiin kan sawm cheu ni ka lawm e.